Lalpa hi kan tan a ropui a ni. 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 Lalpa damna Pathian Lalram chu chawimawiin lo awm zel rawh se. Amen. Lalpa damna chu Pathian Lalram chu a ni a, Pathian Lalram chu Lalpa damna pawh chu a ni bawk a ni. Chu Lalpa damna Pathian Lalramah chuan Lalpa Pathian chauh chu lalna leh thuneihna changtu chu a lo ni ta a. Chu chu Lal Isua Krista pawhin hetiang hian tawngtai thin rawh u, Kan Pa vana mi, i hming zahawm rawh se, i Lalram lo thleng rawh se, tiin tawngtai thin ang che u a lo tih ang khan Lalpa kan Pathian hian Pathian Lalram kan mimal tin nuna a lo thlen hi a ngai pawimawh tak zet a ni tih hi a chiang em em a. Chuvang chuanin Lalpa damna Pathian Lalram hi chawimawiin awm rawh se tih hi kan ti lo thei lo thin a ni. Aw le, hun tha leh hun lawmawm tak mai Lalpan min lo pe leh ta a, kan va han ni hlawh em? Hun harsa, hun thim tak hnuaiah kan leng mek a, heng thil zawng zawng te hi lo thleng tura kan Pathian ina a lo sawi vek a ni a, chu hun chu tunah hian a lo thleng ta mai a ni a. Chutiang anga hun thim leh hun harsa tak hnuaia kan len mek lai chuan Lalpan heti hian hun tha leh hun lawmawm tak mai a mite tan hian min la pe zel a ni a, kan va han ni hlawh tak em! Min hruaitu Lalpa Israel te Pathian kan Pathian nung chu fakin awm rawh se. Amen. Aw le, tun ṭuma Lalpan kan thupui tura min thlan sak chu hun nu hnung chhinchhiahna a lo thleng ta tih a ni a. Thupui pawimawh tak mai a ni tih kha kan lo hre vek dawn nia. A hmasain Pathian lehkha thu thianghlim i lo chhiar ang u. Chanchin ṭha Mathaia ziak bung 24. Chang li atanga chang 14 thleng hi kan chhiar dawn a ni. A thui deuh na a kan chhiar vek dawn nia. A zavaia kan sawi vek hman dawn lo avangin a chhiar hi kan han chhiar vek mai dawn a ni. Isuan a chhang a, an hnenah, Tuman an tih derh loh nan che u fimkhur rawh u. Mi tam takin Krista chu ka ni tiin keimah hming chhalin an lo la chhuak ang a, mi tam tak an la bum dawn a ni. Indo thu leh indo thu thangte in la hria ang. Lo chi ai suh ang che u. Chung thil chu lo thleng tur a ni. Tawpna erawh chu a la ni rih lo vang. Hnam hrang hrang an indo vang a, sorkar leh sorkar an indo vang. Hmun hrang hrangah tram te a tla ang a, hri te a leng ang a, lir te a nghing ang. Chungte chu lungngaih intanna vek a ni. Chumi hun ah chuan hreawm tuar turin an man tir ang che u a, an ti hlum ang che u. Ka hming avangin hnam zawng zawng huat in la ni ang. Chumi hunah chuan mi tam tak an tlu ang, an inhek tawn ang a, an inhaw tawn ang. Zawlnei suak tam tak an lo chhuak ang a, Mi tam tak an hruai sual ang. Dan bawhchhiatna a la pun nasat dawn avangin mi tam zawk hmangaihna chu a la dai ang. A tawp thlenga tuar peih erawh chu chhandamin an awm ang. He Lalram chanchin tha hi hnam zawng zawng hnenah hriatpuitu atan khawvel pumah hrilhin a awm ang a, chumi zawhah chuan tawpna chu a lo thleng ang. a ti a ni. Lalpana thu kan chhiar kan zavai atan a tharin hriatthiamna min pe in mal min sawm sak vek rawh se. Amen. Aw le kan thupui kha hun nu hnung chhinchhiahna a lo thleng ta tih a nih kha. Lalpan min hruaina kawngah hian hun khirh tak tak te ka mihring duh dan lo ang zawng hlir mai te hian min hruai ve a. Chutiang ang chuan Lalpa kaihhruaina hi ka chungah hian Lalpan min thlen sak a ni. Mahse, ka lawm em em a ni, harsa mahse ka lawm a ni tih erawh chu ka han sawi hmasa duh a ni. Aw le, Salvation Officer niin kum sawm kan thawk hnuah Lalpa Pathian chuanin hunbi zela a inpuanna thu te min rawn hriattirin sangkhat zakua sawmkua parukah khan chutiang ang thu te chu min rawn hriattirin Lalpan mi zawng zawng huapin Lalpa ko leh thlan te tan tirin ni a hlawh neiin in thawk tur a ni lo. Hnam te tan ka tir che u a ni, min ti a. Tichuan, sangkhat zakua sawmkua pasarih January ni khatah chuan hlawh nei lovin Lalpa min kona chu Lalpan min chhan tir ta a ni. Tichuan, Lalpan mak tak taka min hruai zelin hunbi zela Pathian inpuanna te min hriat tir tawh hnuah chuan hun nuhnunga thil lo thleng tur tam tak te min hrilhin hunpui inthlak chungchang thu te min hrilhin tichuan sangkhat zakua sawmkua pasarih atanga sang hnih pahnih kum ruk chhung kha inralringna thu puang turin Lalpa Pathian chuan khawlaiah entirna nen min tir a, sahib kawr atangin min tan tir a, mi a ang maiin ka rawn vak hnak hnak thin a ni. Tichuan, hun nu hnunga thil lo thleng tur te tam tak min hrilhin thih thut thutna hri te a lo thleng anga, tichuan chung avang chuanin thihna rapthlak tak te a lo thleng dawn a ni tih te a thu min hrilh a. Pakhat chu a ni a. Tichuan, chutiang anga thih thut thutna hri a lo thlen avang chuan mi tam tak an thih dawn avangin inphum hman lo te pawh in awm dawn a ni. Chung thil te chu in ramah hian a lo thleng ngei dawn a ni, min ti a. Entirna nen te Phawngpui tlangah mitthi lem te min chan tirin thlan ah hnahthel kha tlan a ni mai a, chutiang ang chuan min phum a, tin chumi zawhah chuan phum sen lo mihring an awm dawn a ni tih te min hrilh avang chuan chumi entir nan chuan a paih te khan min han paih tawp tawp kha a ni a. Chutiang ang chuan maksak deuh tak mai mihring atanga han ngaihtuah chuan awihawm lo tak tak te Lalpan min hruaina ah hian min tih tir a. Chutiang ang chuan kum ruk chhung lai mai chu he hun nu hnunga thil thleng tur te chung tuna ka han sawi te chauh lo pawh chu thil tam tak mai te Lalpan min hrilhin chutiang chuan khawlaiah tuma hriatpui loin mi a a nih hi miten an tih turin Lalpan min kaltir a ka hriat phak tawkah pawh hian a va han Ui awm tak em aw! A la naupang si a, hetiang anga han a mai tur chu tih te tawngkam ka dawng nawlh nawlh thin a ni. Amaherawh chu ka chhang ngai lem lo va. Chutiang ang chuan Lalpan min hruai a. Chutih hun lai chuan he Bible chang hi tap chungin ka sawi thin a ni. Chanchin tha Mathaia ziak bung 23 chang 37 ah khan. Aw Jerusalem, Jerusalem, zawlnei ho thattu, i hnena an rawn tirhte lunga lo deng hlumtu, arpuiin a naute a tla hnuaia a awpkhawm angin, i fate vawi engzat nge awpkhawm ka tuma i duh si loh tih hi tap chungin ka sawi thin a ni. Chutiang hun lai chuan nui ni hmel reng reng hi ka hmu ngai lo a. Pathian hnam thlan Zofate hian Lalpa Pathian kan thluksanna rapthlak tak mai leh khawvel puma Kristian intite hian Pathian kan thluksanna rapthlak tak mai te Lalpan min hmuh tir a. Lal Isuan kawng lai a rawn chuh thin a, mahse, Lal Isua chu a thisena a lei te chuan kan lo nem sawn bawrh bawrh a, a thenin an ke in an chhui a. Chutiang ang chuan TV a kan hmuh ang mai hian Lal Isuan kawng lai a rawn chuh a, mahse a chang si lohna thu te Lalpan min hrilh a. Ṭap lo lai hi ka nei ngai lo va ni. Aw Jerusalem, Jerusalem, zawl nei ho thattu, arpuiin a naute awpkhawm a tum angin vawi ang zat nge awpkhawm ka tum che, mahse in duh si lo tih hi ka ṭah hla a ni ṭhin a ni. Tun hunah hian chutiang anga Lalpan hun u hnunga thil thleng tur te min hrilh te chu a lo thleng ta mek a. Hun thim leh hun khirh tak chu kan la tawk mek a. Tunah hian Lalpan min hmuh tir te chu tlem te chauh a lo la thleng a ni a. Kan hma thil thleng tur te ka han ngaihtuah hian a rapthlak em em a. Insawi thaina a ni lo va, heng thil zawng zawng rawn sawi ri nawn tura Lalpan min tihna chhan hi a awm a. Lalpa Isua Krista hnen kan pan ngeina turin kan hun hi a rapthlak lutuk a, kan thil tawn tur te hi a rapthlak lutuk a, chuvang chuan Lal Isua Krista hnen pan thuai thuai tura Lalpan min duh avangin tawi tein ka han sawi ri hmasa a ni a. Ralna thing lehkhabu Lalpan min ziah tirah khan a then phei chu Lalpan min rawn ziah tir nual tawh a nih kha. Tun hunah hian Lalpa kan Pathian chuan Ama lam pan turin a mite hi min duh tak zet zet a, ama hnenah lo chuan nunna reng reng hi a awm lo a ni tih hi hre nawn mawlh mawlh turin tumah inthlah dah a, ho mai mai a ngai lo va, Lalpa pan tur hian Lalpan a mite hi min duh tak zet zet tawh a ni. Tichuan Lalpan min hruaina ah chuan Pathian thluksanna hun rapthlak tak mai lo thleng tur chungchang te, Sakawlh Lalram lo thleng tur chungchang te, Lal Isua Krista hnawla a awmna chungchang thu te, hunbi zela Pathian leilunga a rawn inpuanna chungchang thu te fiah taka min hrilh avang hian Lalpa kawng chu zawh lo thei lovin Lalpan min hruai ta a. Miten min hmuhsit a, min sawichhiatna tur pawh ni rawh se. Lalpa kawng zawh lo thei lovin vawiin thleng hian Lalpan min hruai ta a. Hlawh nei lova thawk tura min kotu chuan vawiin thleng hian engmah tlakchham reng reng nei lovin thlarau nun kawngah pawh ni se, Tisa zawnah pawh ni se Lalpan kan mamawh zawng zawng hi min pe zel a ni. Min hruaitu Lalpa, Israel te Pathian, kan Pathian nung chu fakin lo awm rawh se. Amen. Tun hunah hian Lalpan min lo hril tawh zawng zawng te chu a lo thleng chho tan ta mek a, hun hnuhnunga thil thleng tur te pawh chu a lo thleng ta a ni. Tun hun hi hun nuhnung chu a ni ta a. Tichuan, tun hun hun nuhnungah hian tuna Pathian lehkha thu kan han chhiar tak ang khan hripui nasa tak te a lo thleng ta a. Khawvel pum chu Chu hripui chuan min nuai vel ta a, thihna rapthlak tak mai a lo thleng ta mek a ni. India ram leh Mizoramah ngei pawh chu hripui chuan min nuaiin mi tam tak ten thihna kan tawk ta mek a ni. Chutiang ang chuan hripui nasa tak lo thlen avang chuan tunah pawh Mizoram ngei pawh Lockdown te niin nitina kan nunphung te chu tihbuaiin a awm ta a, hemi avang hian nitina eichawp zawng te tan phei chuan a va harsa tawh tak em. Ei tur nei tawh lovin chhuan chhama awm te pawh Mizoramah ngei pawh mi eng emaw zat kan awm ta a ni. Hei hi lungngaih intanna chauh a la ni leh nghal a. Chutiang ang chuan hun hnuhnunga thil thleng tur chu a lo thleng mek zel ta a. Hripui mai ni lovin lirte a rawn nghing a rawn nghing ta a, chung avang pawh chuan harsatna tawk te kan awm chho ta zel a ni. Heng zawng zawng hi hun hnuhnunga thil lo thleng tur Lal Isua ngeiin a lo sawi kha a ni a, chuvangin, Mizoram leh hnam te u, hei hi kan ngaihtuah a ngai a ni. Hun hnuhnunga thil thleng tur Lal Isua ngeiin a lo sawi te lamah hian kan rilruin ngaihtuahna te han nei ta ila. Chutah tang chuan Lalpa chauh bel hi a hun tawh tak zet a ni tih hi Lalpa kan Pathian chuan min hrilh ngei ngei dawn a ni tih hi ka ring tlat a ni. Chutiang chuan hun hnuhnunga thil thleng turte chu a lo thleng ta a ni. Heng thil zawng zawng hi Lalpa kan Pathianin a lo sawi sa vek kha a ni a. Tun hunah hian ngun taka kan ngaihtuah chu a hun tak zet zet ta a ni. Hripui leh lirnghing te mai ni lovin indona rapthlak tak mai chanchin chu kan hre reng ta mai a nih hi. Chu mai a ni lo, hun hnunga thil thleng tur chu a lo thleng ta. Zawlnei derte Krista derte pawh an lo chhuak ta. Pathian hming lam reng chungin mahse anmahni mimal nun leh Lal Isua Krista inneihna chiangkuang tak nei si lovin Pathian lehkha thu te hmangin zawlnei der leh Krista der te pawh an lo chhuak ta mek a ni a. Chhinchhiahna leh thil mak tam tak te tiin tun hunah hian an lo kal chho mup mup ta mek a nih hi. Hun hnuhnunga thil thleng tur chu a lo va thleng chiang ta em? Hai rual a ni lo. Heti chung pawha hun hnuhnunga thil thleng tur chu a lo thleng ta a ni tih ngaihtuahna chang hre lo kan nih chuan bo tur sa a piang kan ni tihna a ni ngei ang. Chuvang chuan tun hunah hian. Hun hnuhnunga thil thleng tur chu a lo thleng ta tih hi hrechiang turin Lalpan min duh a ni. Tichuan, hun hnuhnunga thil thleng tur a lo thlen tak avangin Pathian lehkha thu kan chhiar tak ang khan chumi hunah chuan Mi tam tak hmangaihna chu a la dai ang a ti a ni. Dan bawhchhiatna a la nasat dawn avangin mi tam zawk hmangaihna chu a dai ang a ti a ni. Dan bawhchhiatna tih chu dan chu Lalpa dan chu a ni a. Lalpa dan bawhchhiatna nasa tak chu tun hunah hian a lo thleng ta a. Lalpa thu awi thei lo mi tam tak kan awm ta a. Chutiang chuan Lalpa dan bawhchhiatna rapthlak tak mai chu Pathian hming lamtute ngei zingah pawh hian nasa takin a lo thleng ta a. Chung avang chuan Mi tam zawk hmangaihna chu a rawn dai ta a ni. Khawvel hi inpawng nekna chuan a rawn khat ta a, mahni in hmangaih ṭhim ṭhemna ah hian tun hunah hian khawvel chu a lo ding ta reng mai a ni. A va han rapthlak tak em! Mahni fate han that mai te, mahni nu leh mahni pa te that ta mai te pawh an rawn awm ta nawlh nawlh mai. Hun hnunga thil thleng tur chu a va han thleng chiang ta em? A rapthlak tak zet zet a ni kan tun hun hi. Muang taka thut hun a ni tawh lo tih hi chu a chiang em em a ni. Lalpa Pathian zawl neite thusawi kan ngaithla duh lo a nih pawhin Pathian lehkha thu atanga hun hnuhnunga thil thleng tur Lal Isuan a lo sawi ngei te tal hi chu kan lo awi hi a va hun tawh tak em. Hun hnuhnunga thil thleng tur chu a lo thleng ta. Hun rapthlak tak maiah kan ding ta. Manganna chuan khawvel a rawn tuam ta a ni. Tuna kan han sawi te mai ni lo khan Pathian thluksanna rapthlak tak mai te chu lo thlengin liberal zirtirna chuan khawvel a rawn tuam ta a ni. He thu hi Pirengpui hian a van sawi ngun liberal zirtirna a ti a ti mai pawh in lo ti mai thei. Ni e, a dik a ni. Lalpan min hrilh miau alawm. Lalpa Pathian lo hi chu nunna a awm bawk si lo va. Chuvang chuan he hun hnuhnungah hian Lalpa Pathian chauh chu nunna a ni a. Chuvangin Lalpa damna Pathian Lalram lut turin Lalpan a mite hrilh tura min tir miau avangin ka sawi nawn ka sawi nawn lo thei lo a ni. Pathian tluksanna hun rapthlak tak chu a lo thleng ta a. Tichuan. Liberal zirtirna chuan khawvel a rawn tuam a, Pathian thu a dal zawng a, mihringte insuihkhawm a, mihring leh mihring inremkhawm a, inngeih taka, inlungrual taka awm theihna lam hlir mai chuan Pathian thu takte chu kaih lekin a lo awm zo ta a. Pathian leh mimal nun inzawmna leh innei nghet hmakna lampang hi Thup boin a awm ta zel a ni. Ka thinlung hi a na thin asin. Lalpa thinlung hi a na thin asin. Hun hnuhnunga thil thleng tur chu hmanhmawh awt takin muangchang lovin a lo thleng zung zung mai ta si a. Kan hun hi a va rapthlak tawh tak em! Chutiang chuan Pathian thluksanna rapthlak tak mai chu lo thlengin tun hunah hian mipa leh mipa, hmeichhia leh hmeichhia innei te chu mai ni lovin mipa hmeichhia a inlet te Chutiang ang chuan khawvel hi a va han rapthlak tak em? Chung mite chu Setana pawl member te chu an ni a, zak miah lovin khawvel mipui zinga an rawn intar chhuak leh nghal. Pathian mite hian chung mite chu kan lo nuihpui mai mai leh nghal. Pathian thinlung hi tun hunah hian a na a ni. Hun hnuhnung a va ni tawh tak em? Chung mai bakah chuan Sakawlh Lalram chu tun hunah hian a rawn in tan ta a ni. Sakawlh chuan mi zawng zawng zai khat a luang a, thawh ho pui a, a thuhnuaia awm vek turin doctor tha tak tak rawn siamin tun hunah hian A lalna leh thuneihna chu a rawn hmang tan chho ta mek a ni. Heng thuril inthup te hi hun liam tawh sa ni ten ti mai mai. Kan hun hi a rapthlak a ni. Sakawlh Lalram chu a rawn intan chho ta mek a ni. Chu hunah chuan tun hun hi a ding ta a ni. Chuvang tak chuan New World Order tih te a lo ri chhuak ta. Hmu thiam ro thlan te u hun awmzia hi Lalpan a ti a ni. Hun hnuhnungah kan ding ta, hun hnuhnung chhinchhiahna chu a lo thleng ta. Lalpa ko leh thlan te u kan tun hun hi hmu thiam zel turin Lalpa Israel te Pathian kan Pathian chuan a tharin malsawm vek che u rawh se. Amen. Hun hnuhnung chhinchhiahna chu a lo thleng ta. He hun hnuhnung chhinchhiahna a lo thlen tak mek hunah hian Lal Isua'n enge a sawi kan tih chuan kan lo chhinchhiah tlat tur chu hei hi a ni. Lo chi ai hauh suh ang che u tih hi a ni. Hei hi tun hunah hian Lalpa ko leh thlan ten i chhinchhiah tlat ang u. Lal Isua'n Lo chi ai suh ang che u a ti a ni tih hi i sawi fo thin ang u, i chhinchhiah tlat ang u. Josua bungkhat changkaw thu hi i lo chhiar lawk ang u. Thu ka pe che a ni lovem ni? Chak tak leh huai takin awm rawh. Hlau suh la, zam hek suh. Lalpa chuan i kalna apiangah a awmpui zel ang che, a ti a, tih thu hi. Lalisua tawngkam nen hian a inpumkhat thlap a ni. Lo chi ai suh ang che u, tih leh Hlau suh la, zam hek suh. Lalpa i Pathian chu i kalna apiangah i hnenah ka awm zel dawn a ni, a tih hi. A inpumkhat thlap a, he thu hi lo chhinchhiah a tlat turin Lalpan min duh a ni. Unaute u, hun hnuhnung chhinchhiahna chu a lo thleng tan ta mek a ni. Hei aia nasa hi a lo thleng zel dawn a ni. Chuti mek lai chuan keini Lalpa ko leh thlan te pawhin harsatna kawng peng hrang hrang te kan tawk mek a. Tuna hripui pawh lo vei te pawh kan awm a ni. Chung mai bakah Natna khir tak tak tawk mek te pawh kan awm ve bawk a ni. Mahse, Lalpa kan Pathian chuan, Hlau suh u la, zam hek suh u. Lalpa in Pathian hi in kalna apiangah in hnenah ka awm zel dawn a ni, a ti a ni. Lalisuan, Lo chi ai suh ang che u, min ti a ni. Chuvang chuan. Hlau suh la, zam hek suh. I thinlungah hlauhna in hmun chang suh se. Zam mai lovin, chi ai buai mai lovin harsatna chu hmachhawn zel mai rawh. I hnena awm Lalpa chuan a awmpui reng che. Tih hi tun hunah hian Lalpa, Israel-te Pathian, kan Pathian nung chuan a ko leh a thlan a mi Israel-te chu min chah mawlh mawlh a ni. Awle, a tawp berah chuan hun hnuhnung chhinchhiahna a lo thleng ta. Mahse, hetah hian Lalpa ko leh thlante kan ni hlawh em emna chu hei hi a ni. Hunbi zela Pathian leilunga a inpuanna thu hretu Lalpa ko leh thlan Israel thar dik tak te chuan Zion tlang atangin hunbi zela Pathian inpuanna hrechiangin hun hnuhnunga thil thleng tur lo thleng ta mek chu ngawi rengin kan lo thlir kar ta mai a ni. A va han ropui em! Pathian chenna Zion tlang atang chuan hun hnuhnunga thil thleng tur zawng zawng te hi a fiah in a chiang em em mai a. Buaina tur reng reng a awm lo Zion fate tan tiin Pathian chenna Zion tlang atang chuan hun harsa lo thleng mek te, lo la thleng zel tur te hi ngawi rengin Pathian thlarauin min min pek atang chuan kan lo thlir ta a ni. Kan va han ni hlawh bik tak em! Hun hnuhnung chhinchhiahna a lo thleng ta. Lalpana thu kan zavai atan a tharin mal min sawmsak rawh se. Amen.